hi iPhone 14 khani a video hi smooth lo kan tes veliang kut pani in hei po ka chela ti hian hi s26 ultra khani a galaxy a video hi a smooth lo kan tes veliang ti hian ka kut pani in ka chela tuna kan hmuh lai mek hi Galaxy S26 Ultra camera test ani a flash on lo ala kani tuna kan hmuh vele thung hi iPhone 14 camera test vele ani a hei po hi flash on lo alak ani a zandar somvel bor lak ve ve ani hei hi iPhone 14 ani a hei po brightness hi full in kada a chuan thia kan zoom ve yang hi thri thleng hi zoom oma chu wang chuan a zoom a hrim hrim chuan Samsung Galaxy S26 Ultra kha a zoom a turu viawa hei chu thri thleng a zoom awang hian mi thleng chau hi kan zoom ani hei hi Galaxy S26 Ultra ani a ti hian a brightness hi a full in kada a zoom hi a tam deuh hlek awang hian hei chu thri thleng kan zoom ang ti chuan a resolution hi HD 30 fps ani a chuan thri thleng zoom chin lokang dikhan thi ni hian thi ani a chuan a color pawh kan change lem lo ni hei hi